Mary Santina Collins hi July ni ro kumsang kha zakwa somkwa pakwa apiangin api mi alderman inen Charlotte North Carolina a anchenga me che felle harwang thatak ni in mizaidam tak ani baka a thianten an ngaina in achungte po in an thalhel hle a ani Cara Williams se chuan Mary a hian hlim the reuna a om thu soin awa nu chu fel tak le achang chuan mol mangve tak ni in a soya tin Mary no panlaya an school principal Caroline Honi po in Mary chu no pangdu tak ani thin thole midang ta ngai to ami tak ni in a soibok Mary chanchin reng a hian a thatlo na lam han soi tu ma an omlawa mi fel le hlim theiti an zel thin ano panlaya tangin no pangjai ve tak ni in athil ti na boina ane khat le a chumai ba ka guitar per chu anom ti brati zingami ania amai ro chu vandoi thak takin apian tira tangin genetic disorder natna wang tak mai ane hlau maya chu anat na ming chu 22q11 deletion syndrome ni in alam toinan 22q ti ania hei hi mishing taksa chunga chromosome somni panina a thilkim lo omawanga thleng ni in an soi hei hian mishing taksa peng sang ti boy thein hetiang natna nei te chuan an lunga te immunity ya te chonglama te nundan phunga te har satna an nei thina natna lar tak angin langlo ma se down syndrome hnuaya natna lang sarbir ani thung amai ro chu heti chung hian mitam takina kanla mel shat lo ani ome Mary po hian kan soitak 22q natna alo nei ve awang khan chonglama har satna aneya hei wang hian a chong tamlo phain a chungte le a thian te hnai vai te hna chawlo chuan chong po a chong tamlo hle a hei ba ka hian amit lama har satna anei boka ma se a in cheina ne na a in mil don chawin pon lama tarmit awa thin zirna lama po har satna nein mi pa nga in thil an sha jong sung ang hi aman har ema hei hian ani tin nun po ti boy phain dorliana hankala thil le tur po in tir ngaina umlo a thil le na tur vela a boy thin ba ka an chen om vela akal ringot po hi a boy zo fowa Alex Galo e Mary nu te chuan Mary chu anin chunga po boy pui ngai zo ani thole mundanga ama a chuak chi ani lo thu asuya ma se hetiang ringot ero ani bik lo Mary chuan thiante adu ve hle a thiante ba ka achung ten theito pan chwa thina wangin a thiante nen chuan an chwa kho ve fowa ma se an chwa changa a hodon chuan a phone a GPS manga hove main a kalvel nan po Uber te a mangmaya a hodon pu in chotiang bok chuan a kalkwal vel thin ani hetiang te noi hi Mary nundan chu ni ma se Mary hian she om atingai lawa a thianti ang bokin makeup man te mai han chei vel te chu nuamati ema ama alo mel thave nen mi bulvela ompo nuamati ve hle a tin me chepoi soilo tak ni in apoi soilo zia le aril ru thiang him zia a chanchin kan soile zel na apo alang chiang don viau nge Mary nu te i Clara i chuan Mary chuan kumsom palimi vel lek ril ru apu thu soin aril ru thiang him zia te azaidam zia te le mitin te chu thatak le za taka abyak vek thu soya chumei ba ka ama chunga that chwa lo te tan po englai po a that chwa mi ni in ama hmuse tu te po thataka a en vek thu a soibok ama iro chu he azaidam na le aril ru doi na hi midang ama ti na tumtu ten man changkai an lo tum reng mai march ni somni pariat kumsang ni somni ni in kumsomni palimi Kelly Leverly le Abialpa kumsomni pakhat mi lobby fana chuan Mary chu an apartment a leng turin an soma lobby ale Mary te hi high school an kalaya thian in kom nge ni in ngai zong ang te pu in an om ve zawa hetia Kelly ten Mary an apartment a leng tura an som hi amak ang reng hle maya achan chu Kelly hi Mary chungten an soidan chuan mei che thik thu pe chetak ni in social media apo Mary chu na satak takin thlatam fe abeya ani na taka phe chuan Kelly hian a hmusi theile a mel che ziate shilin in thaturin a fui fo boka ma se kan soi tong khan
Mary ero mi reng reng an thatna lai mu thin mi ani awangin angai hongai mi alo thung Kelly ti in ngai zong chuan apartment thave tok tak Sarlota noda antia lo in dar ni le achan ve vela Kelly te chuan Mary lam tur chuan Uber antira hei hian Kelly ti ina awashwayanga chumi hnuwa hopui le turani a hetia anti na chan chu kan soitak angkhan Mary hian ama kalvel a har sadwang ani ber ama iro chu hetia Mary lam tura Uber an batir hian Mary pi hian alorem ti vak lova ma se Uber driver hian apoitlin to thole a shwai tur tho in a hnial tlata a ezon na ani awangin handem theipo ani hekbik lavin Mary chu a shwai tange nge a ma se a hmalama Kelly in a hmu se thin ziate angai to in Mary pi chu angai a thalo via mai kan shia theu angin kumsang ni somni kha covid shileng awanga kanin khar ki phun lai vel khani in March thlatop lam atangin azol chhoka ni a North Carolina apo March ni somni pariata an governor Roy Cooper chuan lockdown puangin thalai rual chuan sheom antivia maya covid boruwa ka wangin an boy to sanien Mary po chuan chutia a thianten in komhlim tora an som chuan limin a phor phiana a hmalamin lo musit via ma se ani chuan angai dam le mi amaya amai ro chu a phur le a chakna ang ero hi chuan a thiante awatlo hian ra tha ero a chwa don haulo mai Kelly te thian don chuan sosi lein Mary thil du birani a social media lama te po antilang na sa hle a heta hian Mary chu ahlim nge ni ti lantir an du wang te po ani theng chu hemi hnu hian Jimmy Salernoa Kelly te thian pa chu an matlo boka Queen City Nerve Publication in an soidan chuan Kelly le lobby chuan Mary chu an pathuma mu ho torin an soma ma se an som na hi Mary hian hnialin hetia a hnarta ka wang hian Kelly te thian don thinrim chuan Jimmy chupunin Mary chu Xanax mangin an shai ruita a chutia Mary che theilawa a omhnu chuan an pathum chuan Mary chu an sui sakron ta chema heta an sui sakna hi anasat ema wangin Mary chu athita ni in an soi chu mai ba ka Kelly le lobby te hian Mary chu a kut phuarin a ngonga uithlun ang hian shuin an thlunga chumi hnuwa bata pada in an valhum ni in a soibok ani ti chuan autopsy report a Mary chu nasataka soisak ani thotar langin chemtia vi na po nasatak ani a ataksa hmunza somthum pathum aya tama vi na hnu ma omin ataksa chu vi na hnu ma in akhat ati thei ome ama iro chu heng chemtia vi na te hi atam zok chu thuk lo te te taksa peng poimo khoi chesi lo tura thuk lo ti ani a ma se heng thil te han ngei to hian Mary hian athi ma po hian na tam tak atwar ti sha thein hlaule thlabar takin hun engemaw chen chu athi ma hian hun a mangdon ti po chang hle ome hetia an thil ti an zo hnu hian Jimmy chuan America dili kumsom pariat mi chu an thil ti vel notify turin apuna ani hian Jimmy hi ataka la humya lovin Tinder anti online na inbiak na apps pakhata changa asiat ve mai ni a Mary ruang chu sabun dible mai lam bol hlorim na takin arim na lutok asiat launa turin an hnoya ti chuan Mary ruang chu tepin an char le a chumi hnuwa garbage bag an thuna hei mai hi an du tok lo heng mi pali te hian an thil ti rap thlak tak chu bel cha an du le tlat mai mi ten an thil ti chu an sha chwa an lo awangin Kelly te don lop hnuaya ruang chu an thukruta a he don lop hi a hnuwa lobian mi apun hnuwa halral le tora an rom man an nge nge America di li chuan Kelly levery chu an zinga a ho tu ber ani thole an thian ho te chu a thu thuwa an om thu a soibok ani chutia atunu alo ho mai lawa chuan Mary pi mia alderman ni chuan atunu chu angai to hle a message le a call te reng atlang thei si lo nen Mary phone omna chu a chuita a heta hian Marin a phone a khoi nun na ber chu an chung kwa in thil an ti ho na thina alo ni a social media po he mini vela hian a re hle a ama anglo takin social media hi a khoi na sabe hle si nen hetia a khoi ta lo via hian ngai ati tha thei lo zoka
chu baka thian ti ne na income hlim tura chuak han online tak lo chhun zom ngal chu kumsom ni mi lek tan chuan amak rewa ma se lobby an meri ti ne na thil an e lai te posin hlim taka an om a hmu khan tlem chuan angai a thawe dewa achang le meri chuan a phone charger a ken thei ngil anga a phone battery te po adawn ani te a ring ta dewa angai to ave viau na in covid shilen lai ani awangin an boina sa box inen ele in turte lakhoma aboi ema wangin angai saklok man talawa ma se chumi hnuwa chuan mi ai chuan atunu chu lam turin aba chuak lia keli ti omna chuan vakalin an apartment building aba thlen chuan meri om theina om tur amil ngal charchara te chuan apartment building a mailbox a keli mingle an room number hmu in an doorbell chu a hmetzuya ma se tuman an lo chang theilo avoi ni na po an ron la chan tak si lawa chuan keli te kongka chu kikin meri chu a ko ta vak vaka ye chuan keli le lobby chu ron chuakin an ni chuan meri chuan an apartment a chwa san to thu an ron shilta ani ma se mi ai chuan a oi theilo meri chu ama a chuak chi ani lo ziale mania a chwa thei a ring theilawa chu mai ba ka a phone tel lo chuan khoya ma a chuak ngai lawa ma se a phone la chu tun thlengin a online si lo hei ba ka hian meri chuan a thian ti ina a kalma kar hian atarmit ati chhiata wangin ama chuan akal thui theilo ti po achang hle boka ti chuan chu tiang thilte ani tak no ewang chuan mi bo report Charlotte Mecklenburg Police Department te hna March ni som thum dar som pakhata a thelut ngala CMPD ten an lo soidan chuan Charlotte chang hian kumtin mi sang thum zanga aya tambo report om chi a hengzinga za somsari te hi tleirol le rol tharte ni in atamber hi mani in atanga tlanbo te ani tlang puya abak za som thum te chu puitling upalam ani thung ma se heng puitling le thalai bo te hi atlang puin anma ni du thowa tlanbo te ani a heng awang hian mi bo chungchanga hian mi bal du thu wang ani thu an soile mai thina chu wangin an chungte pu in an ngai zam thei viau ani ome amai ro chu meri chungti ro hi chuan mi tam tak ril ro ang hi an pu ve lo thung an naw chu mi bo angin report ma se keli ti apartment a an ngai dan chuan a om an la ring tlata a bona a nu chui tu detective te hne na po meri chu keli ti apartment a ala om an rin thole achunga thil la om tak a thlen the reng thu an soimol mala ma se kongro a so thelo awangin Mary P. mi ai chuan police kaldan phongin police station a report thar awa theilut le taringota heta hian kiliti apartment chu anzon mai aring ani ber ti chuan mi ai inabiak police chuan kiliti in chu awa pan ngeya ma se awakal hian kiliti apartment kongkhar chu akika toman an chan lo awangin akal san le mai ni in asoya heta chang hian mi ai chuan Charlotte police te che dan a hriat nu chuan a theang anga malak tum ta zokin keliti apartment lo bulvel chu achungti emo a thianti pakhat emo shwain an bathli thlai ta fowa chu apartment bulvela chuan tu tinge omti te tunge apartment panti chu an vil reng boka hun engemaw chen hnuah chuan lobby a chuan mi ai le meri nu kesi chu an apartment lo a chuan meri chu zontirin alutir ve te hi ala ma se hemi tum hian mi ai chu lobby a hian an bathroom a chuan lu a phalmi alawa amai ro chu meri nu kesi ero chak wak lo chungin an bedroom a chuan a hroilu thung ani Joshua Geskina Mary case boypui tu ber detective chuan mi ai chungten kiliti pahni anzar boy reng chu ti to lo tora shilin hei hian tlem chuan mi ai te che dan chu ati zia om ve dewa ma se Mary P mi ai hi me chetum ro tak aloni bok nen CCTV in alo lak to telama a theiang anga thilthar hai chhabe sein ma alata a Mars ni somni pariata changa ni somthum chunga Mary keliti apartment atanga a chwale chwalo chu finfia duwa ma se detective Gaskin bok chuan warrant anelo awangin en alorem tilole a ma se annuwa ero Gaskin soyang hian warrant nei kher angai lo ti shile hnu in April ni thuma mi ai chu kiliti omna biala CCTV vel boypui tu ber chuan CCTV in thla lo lak bel chu en phalna petange nge in
heta hian warrant chu alo ngai mi alo renga amai ro chu wandoi thlak takin thla alo thar to awangin CCTV ina thla alo lak thamasa ami zong kha alo bo le vek man maya heta tang hian Mary P le anu chu an bei dong man viawa ma se an rin hnil na ero abo tak si lo dik tak chuan detective Gaskin hian Mary Casey alarun lovin angai holam ema a khesa masona awmlo ti mai ni lovin Mary P in thanim ngai taka ma alak na po chu alo ning zok ani oma tum khat po Mary P mi ai chu Kelly ti ina Mary awmlo ti hi ise thiam thlot lawim ni ti in an khum hiala hengba ka hian Mary chung ten ngen ngol takin ngen ma se detective Gaskin a chuan an thu soi chu angai pui modu mi alo maya hei hian chandang lam tak alo nei reng mai mia in a seidan chuan mi tu emo in detective chu an lo be ve a Mary chu rin tlak lo le hetianga mi pati ne na an ina tanga tlan bo fo ani thu an lo shil ni in a soya amai ro chu hetia Mary an mo pu na hi thil oi om lo le thil thei lo hul hwal ani ba ka Mary chanchin atanga han chu tin thil thei lo ani a nima se detective Gaskin a emo Sarlota police te totema hian Mary chanchin hi an chang lo hle a he an thu shet po hi fiareng an tum chuang lo ani hetia an boy vel hun lai hian Jimmy Salerno po kha Kelly ti zinga tangin alo kal sang to a alo fing vak lo bok nen Mary chunga an thil ti vel te chu a chen ti bula asoi che maya hei mai hi alani lo Jimmy a hian a phone a Mary ruang thalak ani thu te lam nen asoi chuaka ti chuan chu tianga an chanchin asoi fo ta ka chuan mi chen khatin police ne na Jimmy thu soi chu an shelta a hetia an shel hun hi April ni ani nge an thu don chu police tam chuan bo zuin lobby ati apartment lo chu an wapan le ngala lobby phalna in an apartment chu police lam chuan an dapnon le veka lobby hi mi thoveng le man engine tok na nga tak ni in police te po chu ama hian alo be thalem lom khop maya ama nge chuan an bedroom ate police te chu shwayen an madres te chu ama nge chuan a hlim vela ma se police lampu in hundang an handap ngel po a Mary rong omreng an hmulo ta ka chuan an chin vele tamaya amai ro chu Jimmy a thu soya wanga case lo thelu tu te bok khan Mary chu madres a chuan a om nge ni ti an chiang tla si April ni lia police te na chuan en non le torin an ngen le a ti chuan Charlotte police lam chuan Kelly ti apartment chu waran ne na wazong le tange nge in anrin hel ange in an bedroom a an madres chunga Mary ruang chu garbage bag ka filfai taka thunin alo umreng maya arim chuak theilo turin a phui thei angverin an lo tuam boka tin Mary ATM ka te chu bedroom a le khatam takara chuan lo omin thisen po Kelly te room shan a chuan lati fai zo lo ni om takin alo om nuala heng thil ti ba ka hian tape le garbage bag man hnu ni om tak an apartment a chuan alo oma hemini ve khian thilmak tak mai chu lobby a hian a Twitter account tun hnuwa aban santa ka varaklem chemte keng a twita a hnuaya ni e ti azyak tel bok ani ti chuan Kelly levari lobby fanale Jimmy Salerno te chu April ninga a Charlotte police chuan tualan tha awangte an kidnap awang le arwang an thoru ka wangin an man tange nge a lobby ale Kelly te chu an apartment a man ngal ni in heti lai hian Kelly chu a rui hle a adam doi roi lu tok chu police chuan an kai har hiala Jimmy ave thung chu an chena in university bula an waman boka ani phe hi chuan drugstore ro case thu boy nei tilin a hun masalama silai ne na thil aru ka wangin an lo man to a chu mai ba ka no pang hne na drugs ape ka wangin an man to boka chuti rwal chuan Kelly po hian ano pan deu lain silai hlawom taka leklam lama case alo nei ve to thomai America di li thung chu a thiante man an ni tho a sha chuan police ne na in pe in ani hi poi khoi tu te chanpui thu boy an ortira hetia a in pek na mun hi Colorado ni in North Carolina lam police chuan an la thlange nge a
ma se atang rei lo thung an hnuwa a chanchin an chui zel danin September ni som pariat kumsa ni somni pakhata an chwale maya tun thlengin Clover North Carolina a acheng mek ni in an soi tun hun thleng hian Kelly Levery chau hi thiam lo chang ani a chan chu apoi khoi apom wang ni in twal than a asang ber dot case or tir ani a kumsom ni panga atanga kumsom li pani thleng she om taka jel tang tora achung thu rel sak ni in tuna hian Anson Correctional Institution anda a tin juni somni pani kumsang ni somli pasari chu achwa thei ni masabir tora ruam ani bok hemi hnu a hian kumsom nga pani mi aloni to anga ahun tha tam tak a hlo pha don ta ani Kelly chuan Mary chunga athil ti awanga a in chher thole poi ati tho a soile nu a hei hi kotlam chuan an thiam lo ze a an ngai maya covid hun lai ani bok nen tol tha thu boya hian mi zathum som nga vel zet kot ngak an om thu soin heng zinga mi za som parok te hian poi khoi tuwa anin pom du lo thu a soi tin Mary pi Mia Alderman ni chuan Kelly an shemna chungchang soin Mary nu na chu kumsom ni panga a hlu chau ani lo thole antan a hlu em ani ti in a soi chhuak bok Mary chungte tan chuan thilrap thlak theiang ber an tong ani tok maya covid hun lai ani awangin ruang chu felfai taka voina hun po an nei theilo arwang achia to awangin atop nan a hmel po an mu theilo hiala July ninga kumsa ni somni Mary kumsomni pakhatlin mani chuan Mary chungte chuan Mary voina hun mangin sarkarin dan asiama wangin mi som aya tam an pung khom theilawa Instagram post pakhat atang chuan Mary thlana api rose do birte api pi thlana holy water anda tile Rosary Mother Teresa in amal som chu anda a de chuan Mary chungte chuan Mary dikna chanbo a mu theinan organization Mary Odinin heta hian Mary chu mibo satli angnilo kitnapa thangi ani ti lantir an du baka poi khoi tu ten an chantur tak shemna an mu theinan ma an la ani kumsang ni pasari dei to khan North Carolina state chuan mibo te chu an chung ten an bo ngei thole police tamin an boi pui thei dan tur dan lo pas to in ahun laya thalai in chhosan an tam ema wangin le Alzheimer natna nei titan hetiang dan hi an lo siama hei hian a hnuaya kan soite zongsong hi amil angai ta a amma sabira chuan mi chu abo nge ti finfi ana tha aw mangaya pahnina phungzol natna emo Alzheimer natna emo mania in enkol theilo le chanpui ngai reng an ni angaya apathomna chuan state mirin tlakin police ne na an report angai boka ti chuan police lam chuan North Carolina Center for Missing Persons report thei chawin he agency chau hian silver alert mibote anbo nge ni ti chena anti chhuak theya chupo chu police lamin anbo zui angaya silver alert om hian media lama le kongkama thiltar na vela mibote thalak an thedar chau thin tin silver alert hi Mary case hian ti chwa anilawa hei hi Mary chungte chuan detective geskina thiam lawa an ringber ani hian atira tangin Mary case angai holam reu kha ani a Mia Alderman in March ni somthuma Mary bo tho report ma se April ni thuma chau mi bo zona thalaki antar chhuaka hemi hnu a hian Mary ruang hi hmoni in hengte awang hian Mary pi mi ai chuan police lam chu punwak chi po an ni lo ati hiala akala piangin police officer te chuan kaldan phung kan zom an ti fowa mase an kalphung hi athalo hle loisi atibok Mary case hian poi khoi tu te hi an chian lo ema wangin an ma ni anin zep zolo zoka mase mi fingle phakar takni ta se Mary ruang hi an mukherangem hetatang hian Charlotte police tele an state hian in siam thal an ngai ti alang chang hle ani